Old Sultan man lai hian lo nei tu pakhat hi awma lo nei tu chuan ui pakhat Sultan tia ko aneya Sultan chu ui thatak mai ania ma se tu na chuan alo upadeu to a ma chuan lo nei tu in chu aveng thina ma se tu na chuan a ha zong zong a hlo vek to a chopo a thial thei to lova mi po a se thei to lo ram sadang te po in an hlau to lawani ni khat chu lo nei tu chuan an pui hne na chuan heti hian a ti a naktu ka Sultan hi katal don ani tangkai na ani to chuang lo ati a anu pui chuan Sultan chu a khongai hle a heti hian a ti ta a kan ina hian rei tak chuang alo om ve to a thatakin in hi ala veng charchara nungdamin kan la om tir veri don lovem ni ati a lo nei tu chuan enga mol viau su ha engma anei to lova ramsa in emo mishing emo po ni se tu mai nan hlau to lova kan tan tangkai na om to reng reng hleinem nia min veng tha alom ma se ei tur le in tur kan pe alom ati a Sultan chu pona chuan nilum ain alo bok meka lo nei tu le anu pui thosoi chu alo shve vek maya naktuk maya thi te chu kala du bik hleinem atiril ruwa vane thak takin Sultan chuan chen thatak ane hlo maya chu si halani ti chuan si hal mutur chuan Sultan chu zana achhuak ta a Sultan chuan lo nei tu thosoi chu si hal hne na chuan a shil chhong ta veka si hal chuan lungai su Sultan kapuyang che ti dan ka sha e naktu ka jingma taka lo nei tu chu anu pui nen na an thok dona an ki dan pa nga in an fati an shwai le ngei dona naupang bula chuan mula naupang chu veng angin omla chuan ramngo atangin kalo chhuak kanga naupang chu karon la ang min ron umanga naupang chu ka pe ang che chuan i le tang anu le pa bula ikalanga ipelet le anga naupang chu e chhani mo anti anga ilaka an lo mang chuan an that lo mayang che ani na taka chuan ilaka an lo manga an dot ngotang che atia ui chuan chu ruwa manna chu tha ti hle a ti chuan chu si hal ruwa manna ang chuan an ti ta a lo nei tu chuan si halin a fa te ala lai mu chuan ring takin na aw vak maya ma se Sultan in aron lak let le chuan lo nei tu chu hlim em maya lo nei tu chuan Sultan bula chuan heti hian ti ta a tuna chuan ti da che ka tum to don lo ka chopo hi idu chen cheni ei ve thei to ang atia anu pui bula chuan heti hian ti ta a va hola Sultan tan hian su vasyamla chotlem nen chuan ha tel lowina ei theiang adu chuan ga khuma po amu theiang atia chumini atang chuan Sultan chu thoving le nuam ti takina omta a ma se ni tam tak liam hnul chuan si hal chuan Sultan chu aron tlo a hetianga i om mel hi chu mu anuam hle mai si hal chuan ati a chuan min pui let ve du ngei po karing ipu lo nei tu hian beram thau tak tak anei trewa an tui mel hlom khop mai zan ina hian beram zinga pakhat soka ei turatan kalolak i phalnge phallo ati a Sultan chuan ai beram te chu lo nei tu tan ka veng jok tura lom ka pui thei lowang che ati a si hal chuan heti hian angai to a Sultan hi ka thian ani awangin ka puya ma se tu na chuan lal ang mai na om ta vel ani hi beram pakhat lek tu chu atam tham lo nen ati a ti chuan zana chuan si hal chu alo kala beram chu alata a ma se Sultan chuan si hal ro manna chu lo nei tu bula chuan a shil ta vek maya ti chuan lo nei tu chuan si hal chu amana avashep maya ti chuan si hal chu akal bota a ma se Sultan bula chuan si hal chuan longai reng ro hetia minti man hi la mudona lom atia atuk zinga chuan Sultan va betur chuan vok atir ta a nang Sultan ni em Sultan chuan intiza om tak hoi sangwa chung hian ka ming chu Sultan ani atia local ro ram hnoya si halina mudu che atia Sultan chuan hlau hle maya a chan chu si hal le vok chuan in swal an du ti asia a ma se Sultan chu achak to box si lo ram sa chak tak tak te chuan an tran pui du don box si lo tran pui tu ram hu om chun chu zo te ke pathum nei chau ania ram hnoya an kallai te chuan zo te chu abai zela aya ana zo te chuan atia ame chu borwa ka hian angil put maya a chan chu anat em wangani si halle vok chuan ram hnoya an lo hak renga
ma se zo te le uyan mu chuan zo te mei ding put mai chu ngun hnam emo an tia ti chuan zo te ke pathuma abai an mu chuan lung alla a vom atum emo an tia si hal chuan avan mak so zo te chu achak me hle mai ngun hna makenga lungin min ron vom don aniang biruang atia vok chu nimkara abirua si hal chu thinga abirua uile zo te an vathlen chuan tuma an lo omlova vok chu alo biru thalo ma a abeng chu aron langa zo te chuan an en kwal vela vok benga muta a zo te chuan sa zu emo ti a ti chuan a se ta a aya ti in vok chu a trevaka ti chuan a tlan chhia a atlan pa chuan thinga khan si halabi ruania atia uile zo te chu an hoi chowa si hal chu an muta a thai ui chuan atia si hal swal tak chu thinga abi ruani hi atia si hal chu zak takin alo chukla a atira kha chuan i chak viawe mokati a ka hlau pha vekalom tuna chuan in hlau omlo ti ka sheto boka thian kan ni theyangem atia te reng mai atia ti chuan than an lo ni le ta ani atop ta